Thingtlang khaw pakhatah hian su chhungkua te hi an awm a. An pu berin a lo tiam tawh angin fu chhungkaw fapa security guard hnathawk mek fu chu neih tir tumin an fanu naupang zawk zizi chu an thlem nasa mai. Mahse ni chuan chutiang misatliah chu neih an lo duh hauh lova. Anu pawh chuan lo laina tin a upa zawk yayai chu neih tir zawk mai turin an pa chu a lo rawn zewa. Eipul ei tuam chungin yayai chuan ole ka nei ang mahse ka PN goal nan cheng nuai khat le zingya hotela na tho ka du ani a lo ti ta hlau mai. A pa pawh chu a lawm hle a adu chu ti law thlin sak a tiam nge. Maktak mai in fu chu zingya hotel CEO chu a lo ni renga mahse nupui nei ala du lo awangin security guard anga insoin indu lo tir a lo tum a lo ni. Anin hmu chuan yayai chu a lo inchei thing reuh bawk si a. Thing reuh bawk si a. Fu a mawi ni local rawh in nei vatvatang a lo ti ngal ta mai. Lok en la hei kare thei em hi fu an ati po in. A ho e thingtlang mi ve tho alom ka ni. Tliam chuan i taksa chu apam deuh na in email chu avan tlang viau e. A poilo a thavek mai tia yaya in a po lui thlata wangin an vai in nei tangi nge a. Yayai chuan a pa chu lo kholin poisa kha adil ngal. Kapu wang vek ani ti in fu a ero chu a lo tum bura. Yayai la chuan chen dun mai chu a lo rot bawk si. A in pa ngaya a shwai ngam si lo. A secretary bula chuan in lua tur vazon sak turin a vashil ta ringuta. A kara chuan a phur ho ngam le lova. Scooty a chuan phuratum. Yayai la chuan khalchin ve phet a lo tum boka. Sabing tunga chuan ai chuan anuam dai so ka ni hi ala ti zui. Anin tur an thlen chuan a lo hnok noi maya mai mum te a lo zam khat vek. Hun rei tak ti fai to lo ti shat deuh hi ala ni zui. Kaboi thei em alom hun ti fai tu kan ko mai don ya fuwa chuan ati ve zaya. Ani engzat nge thla khatai hlo a tam vak lo. Ani chuan ke mani in ti fai la ni mai lom. Ka pe lo sin mo le. Ngoi mai ro poisa wi om. Ti chuan an pahnih chuan an hin thar chu an ti fai ta veka. Yayai tlutur po chuan fuwa kor oma chuan a lo tham sak vaka. Ala ti chet zui. Lipro ka lo thui sakang che ati chuan angai lo ti in a lo in hup deuh trut. Zakdu su tiang te chuan kan cheng dun thei nang ati ta ka chuan fu po chuan sak chungin a kor chu a phel ve sham. Pai dai mai ro ati la in angai lo ka thui thiam alom angai ang che in a chua kang ti in a thui ngal mula. A in soi thiam ang em chu a lo ni lem lo. Kudur pheng phung khopina ni hi ka thui hamai mai ro ati tlata wangin fu chuan a ha ve maya. Bazara chu hme leila tuidewin kan siam don ya ati po in a phur vak to lo. A siam tui po in a ring to lo. Sa mayang ati po in poisa a hek ti in a shwai lui le chal. Khai po to ati to na kalain Boston Lobster valei pui ala tum zui. Yayai ngai dan chu ani lo kher mai. Dollar sang thum chuang man lai a lo la ni le nga la. Azwar tunu po chuan an lei the chu ring lo zet hian. Khoi po khoi su u. Zingya hotela changa kan la khoma ni hi. In kho lui te a sanga le kai kwang ti vel ang mai kha ani lo ania. A lo ti ngal bor. Yayai la chuan ain an lo na vak po a lo shalem lo wa. Alian deuh ti mai lo chu. Bazar chu Zingya company hnuayami vek a lo ni a. Fu chu a ngai dan ani ta vak lo. Dor ngak tu ze polo tuk chu a ngai thei lo hle. Manager wanga chu lo kalin fu a chu a lo shengal chata. Ma ze ni chuan lo mit mei zewin. Fu zanga ni lovin fu nya na ani thu a lo soi. Ma se manager chuan dor ngak tu nu chu a ban ngal maka. Lobster po chu thupa choi nan dollar som chawa le tir a lo phal ta hlau bawk ani. Thildang an du ang te chu lak a phal sak bawk. Lim taka bazarin an ho a. Yayai chuan ei rong chu a bol ngal tur. Fu po in a pu thu soi chin. Thiam thil nga deuh me sia hi nupuya tan chuan an cha.
engkim a ulsam bik ania a ti te kha a hre chhuak a nupui tha tak a nei dawn niin a inhria a a nui lai hian hmel tha riawin a hre bawk nen a lawm ru ve ta riau a beisi ai deiin ei rawng bawla chu a lo thiam zek leh ngal leplang hi a ni ringawt mahse nupui chu a la a ve phawng phawng khawp mai a engmah chu sui hre a nei lem lova nupa chu khum khata mut dun tur a ni lawm ni a ti leh hmia ka ha ka thial nasa thei lutuk a thaw at ka hrat baka ka hna ring lutuk bawk tiin a hnial tlata a ti lui bik lo a tukah chuan a pa in hna a hmuh sak thu zawin yayai chu hnathawk turin a chhuak hmasa a zizi chuan a thawna hmun turah chuan a va thla a heta thawh ve hi i phu lo min ti sak mai mai hetiang thawmhnaw te i lo la ha leh ngala poisa ka pe chenga in pa nen khan dawr te siam mai mai ro u te alo ti vel chutiang ka du lo heta hian chan tha tak wanga thawk tur ka ni CEO hmu a biak nge nge ka ngai kan kwa min ti dan hi ka du lo reng reng tiin yayai chuan alo chhak mia kalau kal ve dawn tiin CEO chu hmuh ve a chak deuh aniang engei lo ti ve ngawtanga tiin a lo phal si lo zizi chuan a zui ve tral tho chuti lai chuan security guard te chuan an pu ber a lo thlen thu sawiin luh chuan lo la phal lova chu ve leh yayai chuan tubo te a bek atang chuan a phora CEO chu va chut a tum a pasal fu lek kha lo ni si engthil nge moi ti le tiin a lo kai sang ngal a secretary zawk chu CEO ang chuan a insawi ta ringot ani so so tu nge tiin fu chu zizi chuan a koka ka bodyguard thar tiin a chhang le Su Group Marketing Director kania tiin zizi chuan biak that viau chu atum na in secretary chuan a hruai sawn tir ta thuaya enge hetai ti enge kha kha fu ana ti chuan na ka thok dawn kek sar lak na ni hi e takin enga tinge CEO kara khan ilo kala o a ruya wangin an hnunga thut tir chi ani mo ya in a ti ta ka chuan nia a bodyguard thar kania lo tha zoka a ti ta ringota anupui la chuan nui pa in a beng pa sok soka impu chu bin hmel sha tir vela tha ang ma se tuna chuan i buai e mai nakina o ti in a chung lama chuan in report tur chuan alu san ta zoka Ginshri Village Demolition Project chungchanga yayai chuan CEO hi hmuh a ni mase manager chuan experience po ilani silova housekeeping na hian bulchan photro ti in alo ko hmuh a na thok te chu ko khomin kumina flower show hi kan hotel a hian bo sai ani dona engma ti swal le fel hlela tur ani lo in tha cheu kha thatekin thokang cheu ti in a hril hlom supervisor chu zizi khan lo kheu sangin anau chunga chuan ngil nei vak lo tur le mantir dan tur ngai twaran tur chuan a hrila pangpar zinga chikhat nau ban par chu million som man lai ani awangin lo vengun hle turin yayai chu manager chuan a cha a an pangpar en gold dan te chu a dik tok lo ti in yayai chuan a soi sel nge nge chuta supervisor chuan a rukin tui chuan so chu nau bana chuan a lo le ikka manager chu kovin nau ban hi a thidun ania ti in a va hril ngal ani chu a thina rim hle a yayai chu a lo hau nau ban chuan tui vot an ngeya tuisa ni lovin tuisa chu i le ni lo mo ti in yayai chuan a lo zot let ve thung ivan makve a ikuta manager in ada kha kemin mo po dai le ti in chunu chu a lo tang ve tlat ani chuan keiman ka ti thale mayang ti in bom chu a pai ke a bom danga chuan khoin red wine chu a le nge nge ti hian adam le thoi mayang a lo ti ol sam et an oi lo khop maya bana no chwa wang wang an tum zizila chuan a unau nu chu chana hnekin thingtlang atanga lo kalania engma hrelovang ti in a lo hek zot zot chutia yayai pai chwa an tum lai tak chuan fu te kha lo kalin a lo chhana na thok te chuan an president nupui a lo ni reng ti chu an hreta a ma se ni chuan
secretary zawk chu president ani thu a sawi le nauban chungchang te chu soin an lo hek zot zot hloma mahse ia yai erawh chu alo in sawi thiam ve tlat thung nauban neitu ber Mr. Lin a pawh chu alo thleng ve ta nauban chu lo en chiangin a thi lo hi adam thalu tu ka lom hei a par mawi em em le ngala a faro pui ve alo ti chhuak hluai mai leia ain tuya an thadu zawka nauban pawh hi chi hrang hrang a awm ve lawm kan khua ah chuan a tam mai tiin ia yai chuan alo chhang vat pangpar en gold dan a thiam em awang chuan Mr. Lin a chuan a ngai sang hle a ni zirtir ve ro aw alo la ti ta deuh deuh fu pawh chuan anupui chu alo chhuang ru veng veng supervisor chu thlathum hlawkat leh hmun tifai tu hna thawk turin an hrem ta a ia yai erawh chu hna a thaw that em awangin room division manager ah an kaisan tir ta ani a rin aiin CEO chu fel reuh chuan a hreta a biaka ti pui a du thu a sawi ve le fu chu alo enroll vata alo dang tlat ia yai thianrim chuan a kut chu alo el sak vaka secretary pawh chu a kal sawn ta dai a hmuh dun a chanlah chu a sawi duh der mai si lo a tukah chuan president hmu turin ia yai chu a va thawk chhuak tha le ngata phone nen kawngka bulah an in tawk thut mai kawngkhar chu alo nam let ngal char char ia yai chu alo lut lui thawa enge hetai ti khunge president tiin a zawt president chu a chhuak lawka a office hi lo nghang turin min ti ani tia alo chan ta ka chuan ani chu mahse president hi misual tak thudu deuh le poisa a hmuhna tur ani chuan engmah ti hria nei lo an ti thina ala ti zui midang an lo lan ve ta ka wangin an kal sawn ta a Mr. Lin a khan ama pui turin ia yai chu a duh tlat mai ama ka lo zawt phawt dawn nia tiin fu chuan ia yai chu a va zawng tha le ani chu chawka lamah thlengsil tumin alo awm le daih tawh a a hun awla chuan in hlawh a poisa tuak bel alo duh chu niin fu ti ngaina hrelo chuan a khawngaih ve tho bawk nen a pui ve ta ringawt a zanah thil tui deuh kan ei dawn nia tiin ia yai pawh chu alo lawm thiam hle thlengsil dan tur te chu an in hril le ang lawp lawp a a chang le an in chaih pa hor hor bawk a an sil zo chiah chu an chau hnawp mai a ha thlak em awangin ia yai chu nadang thaw tira a let hnih hlaw tir turin fu chuan a hril eitur sem tu hna chu an thaw tir ta ani an hotel ah chuan Zizi le Mr. Liu ate an lo chawl mek a fu nen chuan school kan kal ho thin a lawm lungai su kala hmuh tir ang che tiin alo in sawi thei hle ia yai khan alo hre hman si a anuia za hle eitur te chu ava pe a hei hi tunge tia lian a zawh chuan kau ni hi thingtlang a sei lian ania chu wanga lawm heta thaw tiin Zizi chuan alo za pui deuh ia yai chuan a ngei ve ta deuh a chu thlet sak chu a ti buak khum lui ve ngat ka kawr to zia hi hria em chengnuai khat man ani hi chawi hna lang che Zizi chuan alo ti vin thak mai fu pawh an thawm hria in alo kal vata thilawm zia te ia yai chuan alo hril laiin ani security guard ve mai khan engtin ma pui lawang che tiin Zizi chuan alo hmu sit hle ni he nu hi ban a ngai ani Liu Group CEO ka ni hi in CEO kha han ko vat deuh lewa chuan alo ti ve bawk ia yai chu a sa ve phat mai a nau chu swala tum zui ta mai mahse fu chuan alo dang vat poisa chu ka pe ang che mahse in chak lo viawang tiin poisa chu a GPay ngal a tru lo em mai engtin nge khatiang zat zat poisa i nei the reng renga ia yai in alo ti chuan kan pu in min kol tir nia a tru la chuan man min phal saka lawm nakina ka hril le mayang tiin fu chuan alo chhang an rul le angai dawna a hriat awangin ia yai chu a lunga awi vak lowa a ui hle bawk a nautical tur pawh chu a melh rum zui leh hram an ni chuan hnathawk pakhat plan lo nawr mek hi an va sut a hlo mai a
plan ke chu cheng noi khat man ania wangin chawi turin hnathawk chuan alo ti ta a hmaah fu an alo thon zawt chiah kha a pek leh chu a ngai dawn ta ni ngai a aw leh ta chutah lewa chu a pa chuan alo beng hrepa zinglia lam hian kan thawh ho na an ti tawp vek a sin inah haw nga lang che alo ti ta khur khur mai a ngaihna hrelo zetin a pa chu a vum haw tuang tuanga plan tih ke tir vel chu fuarua hmanna vek alo ni a an pawisa an pek pawh kha an nei let leh ta a engmah an chawi ta lo an khawlama an chhungte chuan yayai chu an lo be ve renga zingya CEO chu i hmu tuah em eng nge chanchin an lo ti ve deuh reng mai ai la hmu lo ka lo hmu vat dawn nia tiin a chhang ta ringawt a fu bulah chuan CEO chu hmupui tur chuan a ngen leh a mahse alo hlo thawn deuh awangin alo hmupui duh bawk si lova ka dil tawh a a phal lo min hau hrepa mahse lungai su floral design award chu pek che atuma bonus pawh a pe teuh dawn che ani awm e a tih takah chuan a lawm hle a hna tha taka a thawh chuan CEO pawh chuan hmuh pawh a la rem tih ve ngei a be se ani 4 bedroom kal chu chuk chu a hmu awangin a hlau lutuk a lo rak vak vak a yayai chuan a vara phluh mak yayai te khua chu Jingshui village ani tih fu an a hriat chuan a hming chu a hriat fo hnu niin a hria a mahse a hre chhuak ngal mai lo yayai in tiffin a siam sak te chu ei a tum a a ei duh loh zawng carrot leh thil dang te a lo awm teuh mai mahse secretary chu ei tir phal chuang lovin amah chuan a ei lui tang tang a zizi in Jingshui village chung changah hmu a duh thu a lo sawi pawhin CEO in hetah uilua phal lo a tiin a va hrilh a kawngka chu a khar hnan ngal mak flower show lo awm tur atan chuan yayai chu in charge ah chuan an hmang ta a zizi nen khan an in hmu leh hlawl mai an in hnial leh hman hram tawh supervisor an hriam nu pawh khan chhuat a lo naw tur tur a a lo phun hluk hluk mai zizi chuan rem changah lo la in chu show chu yayai laka phubalak nanah hmang turin a lo thlem leh heuh heuh tawh Mr. Liu a duh angin yayai chuan pangpar te chu lo en dik puihin a mawi mawi te a lo lak khawm pui bawk pot rit tak tak a chawi kual vel chu a fuah chuan a lo lai nat deuh a pui tura mi tir a tum la in yayai chuan a lo duh bawk si lo chutih lai chuan hnathawk pakhat lo kalin flower show host chu nichin khan ka bia a voina tan min lo be lo a ti tlat mai a ni dangah kan sawn mai dawn em ni a lo ti ta thut mai buaipui turin yayai kan ruat vek tawh kha supervisor chuan a lo ti vata Mr. Liu a pawh a lunga awi lo pangpar tam tak kan la khawm a hemi tan hian a sum leh tha tam tak kan seng tawh ani ni dangah chuan sawn chi ani lovang a lo ti si kan in biak dan kha chuan a vuih ngei hi ani si a yayai in a lo ti chuan midang zawng mai ro u fuwa chuan a lo ti ta ringawt mahse pangpar an pho lan za chuang te chu an chan chin chiang taka sui thei tu an ngai dawn si program la chu tan nan darkar khat chi a hun a awm tawh bawk si a yayai pawh chu a mang ang hle a ti ngai na hrelo chuan keiman ka lo ti mai dawn nia tiin amah chuan host chu a tum ta a kalkhawm tam tak hmaah chuan yayai chu kawr sen fual mawi tak mai ha in a lo kal phei zaih zai a a hming chu yayai hi a nih thu te host a nih thu te chu a sawi hmasa te te a en tu zingah chuan sap ho te pawh an lo awm nual mai zawhna te an han zawt a an tawng an hman awang chuan sap tawng kawi khat mah yayai chuan a lo thiam si lo tawng let tu tur a mamawh ta hle mai chutia mual pho taka siam leh tih mang an vel chu zizi te thil tum kha ani mahse fu chuan lo lai natin amah chu tawng let tu a nih thu chu rawn sawiin a rawn ding chhuak ve ta a bodyguard ve mai tia an hmu sit em chuan sap tawng chu a lo thiam nal em mai si
Chatakin a hun chu an hmang tling tla thei ta ani. Yayai chuk tur la chu a tlu le chepa fua chuan a lo chel hman. A pheikhawk sang bun chu a kalpui thiam vak lo tih hria in a hma a bun a hniam chawk chu fua chuan a lo bun tir zui daia. Engtin nge sap tung kha i thiam em thei tia a lo zawh chuan. Chan mai dan tur a hri lo hle a vane thlak takin Mr. Liwa a lo kal hlawa. Yayai chu pangpar chanchin a hria tem awangin a lo fak hle. Secretary pu in bonus atan chengnuai khat pek an tum thu te a lo hrilh bawka. A lo hle. Chuti rualin CEO emoti in biak a duh thu yayai chuan secretary chu a lo hrilh le a. Matse fu an mit mein a lo rem ti lo. A star deuh emo a te ni mai thei. Chuti lain ZZ ero in a lo bifal thei tho si. Yayai chuan zua in tavak vaka a rui hle. Fua chuan a pom ho ta ringot. A puya wang te khan lom thu te shrilin fua chu a lo fopa. Matse a lua karon chuak thut. Chuta zinga a han har le chuan khum kata an lo lamudun zui. Yayai chuan thil thlen dan sheto hek lo le a por kop mai. Fua an i rui wang ani hi baka nupa kan nia khum kata mudun mai ringot te chu a poi viawim ni a lo ti ve thung. Chuti lain secretary in a lo khola. Ipa khan thutluk na asyam toa. Jing shui kwa chu ti chiat tur ani chu a lo ti tamai. Chuta chiak chuan fua chuan khwa chu a hre chuak ta. Yayai pu in khol lo dong ve che in chu thu tho chu an lo shril. Lo dang khotlai ula ti dan ka lo dapang ti in a chang ta top. Fu an project chu lo ti top ri ro u a ti la in. Ipa zin chuak to a biak lang thei ri lo an lo ti le zil si. Ni thum chunga na an chan do na wangin yayai chu amang ang hle a. CEO mutur chuan a kal ngal. Jing sui hi ka selen na khwa ani awangin ka hmangai em ani. Kapute a min enkol tu tele midang kan chung khat chenrual tha te omna ani bokani. Chu wang chuan he project hi ti top nge ngai ati ve tlat. Fu po chuan adang thei lova. Matse ZZ chuan CEO omlo jing sui khoti chiat tura hian keini su group te hi in charge kan ni don. Kapa thlan nge ani hi a lo ti ta sia mai. Kapa chuan kan khwa tia hre reng sia. Yayai in ati chuan. Pa le fa tak ni ma ula. Inin po na a chat lo em hi. Kapasal du lo nei tir che kan tumwang chawa khopuya shwai ve che kan ni hi ishe lo em ni. Engatan ma ati lo che. A fanu chu keima chia kani. A lo la ti chang. Yayai chu a rilruan na hle a. Do soi hmang hi ka hwa ni. Jing shuya khan kapa hian min shwaya. Ni thum nuwa lo le ta mi shwai ho le tur thu min tiama. Ka lo ngak ta reng ani. Ma se a lo kal to lo. Kalen nuwa chaw hian min lo shwaya ni. Ti in a chap chep. Fua chuan lo hnemin. Lungai su CEO chu ka lo biange a lo tidam duama. Tuna project an siam fel vek to a. Azin dai boksi ti in yayai chu a lo por hle. Engpo ni se tuna ti theom chuang lova. Vahola project i boy pui mek kha vachun zom pot mai ro ti in fua chuan a lo shila. Yayai chuan a lo kwa. Atla amuang huayin a in shia. A hosan nu chuan jing shui project kha postpone tur kapa in sign to ma se ti dang lam du ka ne ani. Su group te po kha lawin hnuk dok ri turin lo shilang che u ti in a secretary chu a shilta a. Beisei lo takin company a chuan fua nu a lo kal ve ta ruk mai. Senior taka ilen nuwa nupui inei ve a. Ina lo shwai ho na chang po ishelo. Ka lo endon khong e om. A lo ti ngal bor. Kanu hetai ngei lo kal kher. O in tharpitur chewin mo le. Milian sa thum man lai ani hi o. Anuam te mai ania. Da te engma ka chung chang a shilo vania. Tibok ma se anu chuan a kai lut lui tho. Chulai chu ZZ khan a lo morenga. Thala in yayai lo kal phe chu a lo auding.
I pasal kha nu hausa dewin a bem vel lai ka hmu ania I ven that viau lo chuan I chan mai the ani hei en la ti in thlalak te chu alo hmu khawpui mipa hi chu thingtlang mi ang an ni ve lo ania ven reng an ngai alo ti nga zat zat chutiang mi ani ve lo ya in alo ti ta ka chuan in betila adik chuan in nu pa hian zingya company hi chhuasan nga lang che u ole ti reng mai adik lo ani chuan helai hmun atang hian I lum chhuak ve thungang ya chuan alo ti ve thung anu puhin ani na ala shelo ti soin fu chuan anu chu engma shilo tur chuan alo ngien mek zizi te lo lutin so I pasal chuan mi hausa nu chu alo om pui nge ye ente kapi I biak pa hi security guard mai mai ania nupui anei to bok pona po inin thlem lai ka hmu ania karin a in pufuwa hi ilo ten om dai mai awati chiama nubain ya yoyem alo ti dai ai achan chu I hmel tha in ila no pan hmel si a engtin nge ka pasal te ilo du thei mo tang le alo ti dai si nubai chu alom hle fu po chuan nu fa lom kan ni ti in a shil fia ta a anin nei lom pui na in pek atum te chu alem vek an ni thu te a soi zaya anu chu muntify tu angin a soi ta ringot ka chung ti anya ilo musit ve ngot hi arem lowang ani lo chuan ka hnek hre pang che ti in ya chuan an thlawang chu alo ho ve bok jin sui khwa kan ti chevek don tho I shemayang ti in zizi chu alo in sho sa ve thung a fapa chuan engang po in shilfia tum ma se nubai chuan angai sak du lova ya chu kaushangin thomhnoman to tak a du thlang turin bazar a hruai ato emei helaya hi chuan hmundanga leizok mayang ati po in helai mi hi anala lom ti in ayen ngun deuh hlek to piang chu a le sak ngal zela chu dora tho chuan zizi te nu fa po kha an lo bazar ve ya I an hmu chu makan ti hle khoilam ri thei nge in ni engtin nge hetianga te in lo bazar ve ngam zawk song so in le turem ni engzat man nge in sha em pek tur in nei lo to pang inu khai chhun khop mai re thei reng renga boral tur ti in an lo husit hle an thom thole zong te chu million thum man chuang lai alo ni si ma se nu bai chuan card chu pe in poisa chu kat turin a shel chuta a theilo adik lo aniang an lo ti le zel si poisa nei lova bazar ve chiam in tumle kanin ang don lo hle mai ti in thomhno te chu a du a ko kwala zizi chuan leive katum anu chuan tam alo ti dewa nubai po chuan invamak ve hausa viau po ni ma ula midang musit kher hi atul lovin anuam in ti viau im moni le alo ti ta hiala engma suingam ve turin ni lo hemir thei pahnih hi pai chuak ro u ti in zizi te nu fa le dor ngak tu chuan security guard te chu an kova manager chu lo kalin chanchin alo sha chuan nubai bank card chu alo ena chibai kapi zingya group VIP card ani hi chairman nupui ani hi ti in na thoknu chu a beng shep ma se fu khan alo zui ve thwaya card chu alim ani thu alo soi zizi te nu fa le dor ngak tu chu an shwai chwa tir ta thowa manager chuan mantlom te in thomhno te chu alo le tir ta hlawa chu po fu an amit me wang ani zizi te nu fa chuan manager in a shwai chwa tir chu an lom lo hle a phone ni na classmate an ni wang chau ani ringin mi hausa tak an ni chu an ring thei lo shim ani anin lama chuan nubai chu an shwai ho ve a an mudun lo ti awa she chuak chutiang ani chuan tupa ani hardon ria vina shia a fapa chu anu chuan hurna damdoi a peruta top mai a thok thaviau na in a in thing hara anu chu awa chhuat chhal ta nang hi tuaya mi ni nupui ini hmel that te reng nen ti in alo la haw shep zui kanu inge hetia min nor lui chang ni thum chungin ya hi kan puyanga ya nia
kan nih na hi zebria ngai tiin anu chu alo nge na ya yai te chu a chung te nen zingya restaurant a thil poimo soya chawlh ho an tum tian hriat chuan tha taka alo dawng sawng turin thawktu te chu an hrilh ngal an va thlen chuan manager chuan tunge mitsui ber chu alo ti a keima tiin zizi chuan alo chan khal in tan VIP room kan lo buat saya in du in ei in theiang alo ti hlau mai mak an ti ang reng hli a apa te chuan an fanu wanga VIP room an chang thei chu an in chuangin van nei an in ti hle Mr. Wanga Zingya Group Director po an zinga chuan alo tel ve a Jianghui Village chungchanga khan an in kom ho dawn alo ni project kalai chu president in rem ti to awangin Jinghui khwa chu ti chiat ani ngei tur thu Mr. Wanga chuan alo soi tamai ya yai chuan hei hi in hrisa veka min lo ko mai mai ani mo kapa no pangte in min kal sana tuna kan khwa chu ti chiat ti tum le amo ti ina zota ti chia ni lovin commercial development atan zo kalom kan ti omu malpo inom to lo so khora malani don tho tho he project hi kan khoi chuan kan chung kwa hian kan tang kai pui thei don a sin kan tan ve kani hi apa in alo ti po in final result ala chuak lova ne na hi ka chang tho thowang ya yai chuan alo ti ve ngat Mr. Wang ala chuan chelo hi alo ti hle mai alo ni a zana local la ti in alo fiam vel izak lo ani chu pasal nei lai ka ni hi ya ya in ati chuan security guard ve mai mai ani lom ni zizi in min shil vek to alom alo la ti ta deu deu ka pasal chu engang mi po ni se nang ai chuan ka thlang fe sok alo ti ve ngat mi ti lungoi lo chuan nang le i pasal hi ka banang cheunga in project po hi kan se lang ti in avau ma se fu alo kalin director chu alo tlo thlutopa anu ayo in alo in la director VM mai hi alo ni a wang chung kwa te chu jingya chang chuan aban tir ngal vek bok tupo kanupui lo ti buai le apyang chuan in tuar zel to ang ti in avau zui boka chuti chung po chuan mithil ti thei tak tak ani chu an la ring chuang lo chuta manager chuan an nei in man million li lai mai chu alo la dil zui a free in ti kha an ti chuan mi sui a tel wang ania tuna chuan a hoto sia ti in an ei man chu uizet chuan an pek alo tul ta ni Jingshui Village Flower Base Project chu ya yai chuan a thiam ang tok chuan a han bua sai ve a fu le anu te po chuan an lo pui ve bok ti chuan meeting room a chuan director te ne na soi ho tur chuan a thu ve tarana na thok pakhatin alo ko pen hlanin a project chu zizi chuan alo delete sak dai meeting chu an chanta a zizi chuan Jingshui hi khorama siamila resort kan siam bokanga cheng tam tak kan la lut theyang su group le singya group te kan tho ho pot chuan ko pui zauna ani tel ngal bokanga shopping mall le parking na hmuna tan po arem chang viawang ti in a project chu a soifia tha an ti hlom hle chuta ya yai soi alo hun ve ta a proposal kha a han en dona alo om to reng mai si lo a buai zota director te po chu an lungoi talawa chulawa hun min khora sakani ti in ho an tum tamai minute nga cha hun min pero u ti na nge na proposal chu mu tur om lo ma se ka thua ka hian anom vek thawani ti in a soifia ta a Jingshui khwa hi ti chikher lovin a sikle sa mila chin thei thlai le pangpar hlu tak tak te atam hle a sum tam tak po sen ngai lovin hlok takin kan bua sai thei ani ti in fia fel fai tak chuan a soita a pon lama changin a food anu fa chuan a tong chu an lo ngai thlave veka an chuang hle director te po chuan ya yai project zok chu tha an ti thu an soita veka ne na a chanta ka wangin zizi chu alung oi lo hle chairman thuthluk na angai don thowa
tunge hmin thei zawk chu kan la hrim a yang chu alo la ti ve tang chutah an CEO fu chu pasal atana ani hunah phei chuan an hna atanga a ban tir vek tur thu te ala sawi ta deuh chan pawh an chang buai peih tawh lo chairman pian cham lawmna chuan kalve a duh thu yaya in a sawi takah chuan nubai chuan lungai su kanin hre tha lutuk a lawm tiin kalpui ngei chu alo tiam a hmuntifai tu a hmuh sit em nubai chuan hnathawk ho chu inpuih tirin zizi chu tuichhiai in an leih hu hluam a chhuat nawhna te chuan an nawr hrep a pawnah chuan an theh chhuak vang mai nikhat chu a pu te nupa chuan yayai chu inah chuan an lo tlaw a an khawkawng pawh an siam that vek tawh thu te lo hrilin an tih chhiat lo phei chuan an lawm tur zia te an lo sawi a amah enkawl tu te an nia wangin yayai pawh in trampui let ve hi a ba in a inhria ani chairman pian chama tel ve tur a sawmna lehkha te a dawn tak zelah chuan fu a hnenah chuan a thil tih sak zawng avang te khan lawm thu a sawi mawlh a chairman inah an kal dawn chuan zizi te chhungkua nen an in hmu a an ni pawh sawm zingah chuan an lo tel ve ani awm e musit deuh a an lo tawng khum leh pek avangin zizi chu a u chuan a lo beng hrep nghe a an sawmna card te an han en sak chuan VIP card a lo ni reng si zizi erawh chu a la zam chuang ho lo ke ni chuan million sawmhnih man painting kan pe dawn a nang ni engin pek ve dawn tiin a lo zawt vel an ni chuan nauban chi khat zinghrui khua atanga a pu te tin an lo ken sak chu pek an lo tum ve a lo ni chutiang pangpar chu hmun dangah hmuh tur a awm ve lo ani awm e zizi lah chuan a ho em mai hetiang pangpar te chu a tam lutuk tiin leiah lo paih ke sak dai mahse chairman chuan lo hmu in chu pangpar chu a lo ui hle a a ngai hlu hle bawk a lo ni chairman ani tih pawh hre hek lo le zizi chuan yayai pasal pu emaw a lo ti a a lo za lo hle secretary a lo thlen chuan Mr. Fu hemi te chhungkua hi hnawt dai rawh an mawl si a lo ti hngal rengot mahse secretary chuan Mr. Fu chu a bula ding reng yayai pasal chu anih thu le an pu ber chu chairman anih thu te a lo sawi ta mai a an vai mai chuan mak ti in an ming phawk khawp mai yayai pawh chu a fuar lakah chuan a lawm vak lo a kha leh chen dawt a lo hril avang khan fu pawh chuan nuam a ti bik chiah chuang lova a ngaidam thei lowang tih te chu a lo hlau hle chairman chuan yayai chu fel a ti thu te pangpar chanchin a hriat em awanga a ngai san thu te sawiin an khua pawh chu tih chhiat an duh lo tur thu te a lo sawi ta hlova an lawm hle chutih laiin zizi te erawh chu an ṭung thei em awang leh an chapo em awang chuan a ngaina lo hle a an thawh hona te pawh chu chawp leh chilh chuan a ti tawp nghal ta vek a inah an haw hnu chuan fu chuan yayai chu thil awm dan te hrilh vein ngaidam a dil a ani pawh chuan hawiau mahse kha leh chen a lo puih thinna te kha a zah sak a chu bakah a lo duh in a lo hmangaih ve tawh hman bawk nen fu pawh chuan a hmangaih avanga atan engkim a huam thu te sawiin nupui atan chuan a sawm ta a a nupui tak tak ni turin yayai pawh chuan zungbun chu a lo bun sak ta a tichuan an chhungkua in hlim takin an cheng ho ta ani